Ole mi longai thatu ten zawai in chi bai karon buk le chewa helo dam that nge ka be se ya dam thalo te kan lo mani chuan dam thavek turin du sakna sang ber karon hlan le masa cheu ani broken family kan ngai thak chun zom ton ne o ti chuan ai zo lam chu kan sumo chuan kan panta a passenger kan full thapa passenger dangte ro chu engemaw soin an ti an phul deuh luai hloma party politics chungchang te an soya tin kan sarkar thon mek chungchang te an soya keiro chu thil dang karil ro engma lut ve theilowa baka ka chun puite ke aya kum upa nutling patling te an ni lo ni hlom bok nen kan ti arwal ve chia lo boka keiro chuan earphone la chuakin ka phone a chai ka play ya ka ngai tha a ka ngai to na chuan Joseph ni ringot oma do thu te ka sam vela ka suang to na rama chengin ka lo limpui ve em so ti lain a kha tokin kan tei tong camera kha karil ruwa ron lang le thut thina kanui le suk thin khongai na chi chu soilo khongai na nap po ati te paten khongai na kuwa ani kha ti a ha chiu khum kami thla le ka benga ari an thom ri te aron rile thina hotel a choya kan chulain ka phone a lo ria kan en chu karin lo le be se lo lu tokin Josephine lo ni lo mai Josephine chon tluang te khoi lang in ron thlen to a iron kal tak takem ka pai na ron kal do ti che a aron ti chu ka zau thau vek thei ka van hlim tak em o hi kan ron kal me ka hotel a choin kan chon me ke ka ti chu ama Josephine chu alom mel ngei mai kan choi khama chon ai zo lam pain kan kal vele ta zai bok chu ke ro chon ka playa ka ngai thale ta mai maya to tai ro chon karil rongai to na wa kol vel na lama chon kan chung ko den mun chung chang te ka ngai to kaya ton ma kha chon kan te po hi se ka pi te po hi se tiang hatak hian kai hian ka lo hra chiang lo e tianga kan ole ka pa te an kara lo boi ta ka an ni hi an sual thut choni om der se lo ton ma tang khan an lo sual ve shim he tiang mi je lo dei ve shim ani don si a kan chung te ho hian an soi ngai lo nge ni nge ka hun lai kha chon no pang ang deuh kha kei ka ni a puitling thulam pang deuh te lo ni awang khan ka beng khon lo zong tak ani wangin ka lo hrengai lo nge ti mai te chu ka ngai to a Mahse eng pon ro se ang pon kan nu fa chunga hian lo sual koi se la lo sual koi ula pathian zara thing del lo lung del lo na chu ti hian ma kan son ve zel tholom nakena chon kan den mun hi in o rong in thir vong turin kan la thleng ve khopang ti te chu ka ngai to na chun om zui ta mai maya ti chuan aizol kan thlenga sumo counter atang chuan kapute in lam chu ka panding ngala in chung kalu chu Josephine chu ke korbol ching te nen korba nen chaw chuna lo oma min mu chia chu oi ngatinge iron thlendo min hril lawa lal tluang te ti in za mel deuh chuan arum lama chuna tlan lut ngal fata chu ti hanga Josephine na ke korbol ching te le korba che lo ha ka wanga in chunga kan lut min lo za ve em ringot mai chu amma ka te zo kho mai anni ang mi ho safanu million fanu anni a kan din mun a in thlau ema kei ve mai da chu ek lung tu ka po min ngai lo tura ka lo ngai khan chu tianga thomno in bel mu mal vak lawa lo om lai taka in chung ka lo chu min za mel de na rom lama lotin nakena chu korpa ngai ron ha chuakin pona ron veng chuaka amma ka ti khop mai ka ngai to na article thui engwanga Josephine hian ka tianga min za ve em khange ni angle nge midang shim po hi tiang hian lo mai sa em nge ama hian min lo star ve do awangin ke hi min mai za bi nge ni ang ti thleng te po chon ke po chon kan ngai to azui ngal peka kapin thingpui min lo thlit wata te chon thingpui chu kapi ne Josephine ten chon kan han in ho kapu le midang te ro chu an lo om lo ani mel chumi zan chon kapi te an chung te dam lo tle mana ve de ulek a om wangin zanria kan ei khama kapi le kapu le ute te chu dam lo kan turin an chuaka umama ti maila Josephine te uber ero chu thil ti tur poimo ani chu puitling ti maila ko than le khotlanga in mang tham to active ve to ani awangin chu tiang poimo ti tur chu a chuak thunga ute te le Josephine hi tlemin an hnung dewa umama hi chu u fal de uleka an kumpo in lat angreng ti chon ke le Josephine ne chu
in kan lo nga ka an chhuah dawnah chuan kapu chuan tikhan tha deuhin lo awm ula lo in hau lo ula o kan lo ho har lawang ti in tha deuhin min thla in an chhuaka chutia Joseph ni nen chau ina kan han awm tamai chu ka du thu sam lo nge pawh ka hre chi alo awm dan pawh ka thiam chi alo keila in arukin ka i mai ta deuh tlat to mai bawk si Joseph ni chuan enge in na to kal lai te enge an apa hi kapa hi ron har sai ti em atong du vak lawa ma se atong thuna la hian fiam thu hi atile khut thin bok sia ami se hre thiam lo hi chuan ne lo an ngai na lo thina nang chu lela mai nin thon rei to ami se te po engmo chena elo hreviau to in karinga a shima enge I hmudan kabula han sei ve reng te Joseph ni chuan ti a kapu ka hmudan chu Joseph ni bula chuan ka soi Joseph ni chuan ka oi lo mai a chu tiang em chuan ka pa hi I hmu thalawang kabulai se ka tiang ka sei thamai mai ni kha ani le ke ma hi atita zela kapu po ka hmu that thu abula ka sei zo chawa kapu ka hmu that te chuan a fanu te tenge ka hmu che theya fa te chuan an nu le pa ten chhuna kapu hi chhun lo po nei la nang hi chu ifel I tha hrim Hmel I pian phung Emes enga ma hian soisena tur ka selawa complaint tur ka selo abu lekha a thu thiam takin lekha bu anzia ka Mizoram anga lo ni ta se book of the year andon puya khati angvel kha ini in ka sia lekha bu ni ta lang chuan aziak tu chuan book of the year voi thum adong no nang ka ti chu Joseph ne chu anui hakha ka laltluang te Ivan over take o ino pan mel ang ain tongkam la hi ethiam se ngoi le ngala takin ke ai no pangnia o min u theyang Joseph ne chuan atia avahan oi omlo tak kano pang don lo ba ka u don lo che mi pain me sian u trut ngai lo ka tu lo shim tin kan chang vela Joseph ni chuan nang ai ka u da chuan enga nge min u lawang ka pa ne na min u tir tur che in ka lo hril don atia ka u bok lawang che te pa in tho pilo chuan ka vom fiama chuta hama chu ron phur khop mai meron vom let ve in nakena phe chuan kalama chuan tho pilo ron pom thu ne ron kal pheya meron chum ta zot mai avan hlim angreng ka be se lo ren le rin lo lama Joseph ni nen hun lim tak ka hria ringna cham reng to tor hun kan mang chu ka hlim veng mai nakena chuan thingpui lumela ngoro thingpui lum thiam ve thosia kai pon ka thiama lum tur jok ti ang ti in engmo game chu kan han khela chu kan game khel chu botol chunga chon tuitlem te athuna hit hian kan voranga kan flip zewanga ading le atlu kha kanin elang ading tam jok atlu tam jok ken ading tam jok voinga ve kan tianga ading tam jok chak kan tianga atlu tam jok ken thingpuan lumang ama chunga ti a ke pokalo phur ve khop mai te chuan chu botol voravir game chu kan han khela ama jok chu a chaklawa chuna changa te chuan thingpui lum turin chaukalam chu panta a hnunga chuan ke po chuan ngoreng ka zui ve a gas akap ala thingpui a chuan mo lai chuan a hnung lama tang chuan anaka chuan kawa dek thut chu the seven chu phu zoka kalama haron in hervotin miron kwa thut mai mola menti hlawa lom le so teile thurenga moti na kalain chutia min ko chu keila nuam lo tilutuk ka thla phal to lo chutia nai taka kan in lai en lai chuan ke po chuan engma ka sei chuang bok si lo nakin dewa chuan laltluang te min thla ro min ko na hi ati supa ka ko cha te po ka lo hre to hle nem le ka ti chu iwan over take ka oi lo lutuk I hre chiang lutuk min ko khanuam te viau so te cho men fiam zuya ka hlim veng mai ka hre lo engwang nge ka hlim chan mi zo chuan Krista katana thi chu ti lampang kha chu ani mi silo Mahse chu lai minute rei lo te a chuan ka hlim venga le chuan so ta lo om ro thingpui ka lum zo huna ka ron kalang ati a ke ro chu sitting room lama TV ka chua ka lo wa thuta nakina chuan thingpui no ni choi chun ron kala a thingpui che chu kot king khata choin latluang te lo ente mana kha chuan mo englawa waiter a hian tan kha katum ve thina hotel a khan a 5-star hotel ate po khan interview kha ka pe ve mana enro waiter a chuan 5-star hotel vela chuan le hei cruise ang vela te po
e fan bi ti ang vela chuan tiang hian an kenga tiang hian an kal thin milo en ro hei khing khat chawin ti chuan kalo ena phone chu ka phorwata video kalo lang o atul kherlo video la kher kha tikhan milo en mai te ti chuna ko ding lam chuan join among ti soi deuh tra chung chuan kalama chuan ron kal pheya inal lutuk tin kalo nui chu anui deuh huk chu a thingpui choi a tre chu a thlau don tamai chu ta ka thutna tang chuan rang dewa tho chuakin kabul ani laina ron thleng man trep to box inen ti chuan kawa ko wat kawa pom wata ka kut le lamin a tre chu ka chel mana thingpui ro chu tre ya chuan tlema zong chu abo man I in ti chelo ri do ka tikhan ron kal vel zo zoi shem kha I tluk trep kha nang hi kung fu te hi thiam deuh mi a engtinge mi ron man takin tlung te ka thin phu chu han khoi chin te ka kut chu laina oma chuan a thin phu chu min ngai thlak ka kut chu an da a phu dup tak mai ani kha thu thawat ro khoi mo kha thingpui po abo deuh le nga la thingpui ka he sin abuak than aya ino mi tur kha min pek than anga yang ngei mel deuh chuan min mela ni chin lok kha chuni chunga han kalo man vewa Mahse thingpui pek thani ti kher kha chu o ka phal bik lo kai po thingpui ka he ve tho alom ti na nui var kan in chai zui kan in fiam zui ti chuan thingpui kan ena TV kan TV en chung chang chu kan soi zui ya hun romantic deuh mai hun rei lo te second rei lo te voi ni a thleng man tlat mai chu ka lim le pek lutuk chu ngai na po ka helo ba ka khatianga hun romantic em mai ron thleng thut mai kha ka tum lok reng wangle ka be sei thil animi boxi lo amanin kan ti mol nakara chuan Josephine hian min lo du ve min lo ngai na ro ve reng aneng a ti mol mai chu ka ngai to chhun zoma ti chuan zandar korek dona chuan kapile pu teleng po an lo ho ve ta kapile pu teleng an lo rei vak lawa chuan kamon na room tur lampan chuan roma kalut ta ya Josephine ro chu anu te nen sitting room lama chuan an la thozui tan hi in ka hria kalu nu rei lo te a chun ka phone message ron thleng kan en chu ama Josephine tho chu lo ni a phode win message chu kan open a chuta Josephine chuan lal tluang te ngai zong engzat ngai nei to te hi min ron thona emoji nui lai ri chu ka thon chuta Josephine chuan ka tiang khan ron nui thler doi ri chu o engzat ngai nei to tuna hin engzat ngai I kop mek a ron ti le a pathum ka kop mek a pakhat po kai ngai zong le trep to ka bem vel mek ani ti in kan chang le ve a chuta emoji nui thler doi lai lem chu min ron thon vele in Josephine chuan ka ring reng ani I omdana hian I zei khit khetlat I ler te hi chiang le tuk ani le ka ler le lo chu engtinge fin fi anai ne ya zan inei omdana khan a chiang ve kalom I biano te ho chu han mu in han hre dang chuan o ka hril ve kanga tho le khata ka then tir ve kung chenga lunglengin I kur duam mayang ti in mi ron chang let le a apoi le nem min lo then vek Mahse ngote ke ma zo kan then vek zok te ang nang om to thawalom ti in thlarung deuh tak chuan kan chang let ve le a engtin nge mi ron chang le tang o ti in ke ma po chu karum lama chuan ka ip deuh choi mai chuta min ron chang let le thoya Josephine chuan iwan over reu take o nang hi playboy an ti ang che hi ni don hi I zei dan em hi chotia ron ti ta ka chuan ke la ka phur tela zan in chu a hlim om te lul nen kapile ka pu te khan lo ho ma ani ti chu kan thon vele a sta Josephine chuan a ho kanu le ka pa te lo ho Mahse in thla hrun na tur om chuang hlei nem enge kanu le ka pa ten lo ho nu a khan nang ma zok khani kha ruma ilut ve thaka indu hun la hi resi irom han karon lo chil rob mai tur chene o ti in emoji nui lai bok chu ron thon le a min ron lo chilla anuam ngot ang chu ti chuan kan lo chang le anuwa chuan Josephine chu angoi ta wanga alung oi vak lo ning a ti in ke po chu ka ngai te po thalowa message po chu ke po chuan dang po chu ka thon to lem lo rei fe nuwa chuan tlongte motui o fiam thui do ve boxi a nang hi chu o ka best friend ni lani don nei englo ka thian do ipiano tora ka mu sak che kha khuta englo kolkata kan omlaya ka hil to chu ron hil to che kha to na hian helama lo ho ve taka sin ngoi ro kha kan bo ji fatangai a ron ti le chu I thian do bo ji chu ka do lo nang mai ka bo ji don che ti han cha le ngal mai chu ka do rwalin ka in thlarung vele lak to lo to boxi engponi se naktuk lama bo ji va tor ni chu
Mahse chelo deuh ka duh nia fel deuh ka duh nia Josephine chuan a chelo lu tu kai ai puna chelowa baka a fel bok nung chang tha deuh mai nia I hmuh hna chuan I vei ngal tlur mayang Josephine chuan a ron te a ani le ani chu vei ngal tlur lovin nangma zo ke lo vei ta tlur cheila entinge ti ang ti chu in thlarung deuh chuan kan thon le Josephine chuan I ngal lu tu khating lampang soisu ngoi trot aro du to kang mutui ke po he kruma ka lu fel che a ron ti a ke po chuan mutui ti che chuan ka chang le ve a te chuan kan re zui ta kapu te fa te ho hi annung chang amoi lom em a Koshan khotlanga a uber umama hi in mangin ate te pani hi chu zirlain lani awangin chu tiang chun an la active lu tuk lawa Mahse ni po in khom te an te ma a tin roi thei thil zuk le muam tu ma in an ti lo tunang lai khovela chuan mi ho sa tak chung kwa ni boxia chun kapi le kapu ten an fa te an en kol dan hi a tha ka ti in an chung kwa hian azir tur atam ka ti khop mai Josephine po mai chiani in phaila ma le kha an zira no le pa te mu phak lawa hun kha le chen kha om to ma sela nung chang moi lo le thomno in chena po ne se te lep deuh po in chunga po hian a in bil ngai lova ka thlen lima po khatiang khana lo in ha thelep ve dewa min mu che ro ma lu tin a in thla nga la tin kei thingtlang mire thei fa ve mai jota po fa sha le ngal min tri dan zong ate po hian an u naw hi tu ma an dem na po ka nei chuang lo tuna chuan ute te po ka chunga a fel em to a Mahse tu te lai kara mut muna ka mut na ka ngai tu zui ta mai chu hetiang an chung kwa kalaka an thatna Josephine ngei po kalaka a thatna hi kei hian advantage sa lo lak tum ang shima Josephine ngai zon tum ang deuh zonga ka en tlat mai hi adik lo ti in kei ma chu ka en zil mol mola Mahse ta te rualin Josephine chu kamit thla chama ka suang to rama chuan min chen pui tlat to mai si a engting ni ta zelang le hai in ngai zong ila hal in ngai zong ta ila kei ma hian ka ngai zong ma pon min ngai zong in kan pani hian lo in du ton ve po ni ila anu le pa ka pe le pu te le a u te hian engti kong ma in kei hi chu an mak pa an fanu an farnu pasal ne tur hian min pom thei ngai don lo kapu in hetianga min khonga ya wanga kan din hun po tianga in lum let chho ve a ma son ve mai chau kan si a choti lai kar an fanu kalo be se ne chuan an tan chun ka huat thla om dol lu tuk ti thleng te po chun ka ngai to kaya Josephine ngai na in kamithla che je te anui mel te chamin kan om dan te suang to na chuan om tlatin cham tlat ma se lelama in thlahun na lian takin min del run mai bok si a engtin nge ni serang le ti chuan tuklama chuan kapile kaput ne na chuan tuk thuan kan ei lain dor bung ro vel ngai ven ka ngai thu chu kan soya kapu chuan engpon e se kha hangai ven dan chu engkim ethiam vek to a dora khani vakalanga indu torin motor zong kha iwa alis chu ron keng thavekin karenga akhang kai va pe to panga rizon manin lo boi puyanga pek fel nuwa on chhole khani maya thil harsa le boi thlak om lo kha e khaitu na chon hei engkim hi ethiam to maya e hre chaka thil ka zirtir le ka hilang che ethiam chak box si a menti jang khai lutuka chuwangin karing tok veu to che a thila hian a enrol vak katum to lo nangma hian ti hian boi pui chhozel la nakena chon nangma zo khi contractor la nun tluanga ti in mi te pon an la shila wang che po soi thei mi lo ne o ti in kapu chon min fiam zeya kan nui hakha Josephine umama anu pa ber chuan luang te chu nia hei ilo kapa nei lo in char fu lo chu a lom ong khop mai ni dang khan tu te mo hi kapa hian tianga chhar hian nei thina siam ngia te po he tumin du sak veu thina ma sen ren om tlat thin lova kani la te hian kela na ka nei to a ute te la he ti lo ni a boila he ti hi lo ni a tu ma hian kapa hung hi kan zui don lo he tiang lam kong hi kan zo ve thei don lova hi kapa po hian threng hian mi du sak tak hen nei thina ma sen ren om lo thina nanga chu hei rin om takin kapa ta na I thoka kapa poi chunga loma kapa chaw ni lo nia ken va hian ken ni unaw poi kan lom ve ania Josephine chuan kai po kalom ani o thlong te alo ti ve chu chung kwa in cho kan ei ho box si a ke ma jok chu kalai lek mai dokan noi lama chuan kasir pia dewa thu phak lawin
a kelama chuan Josephine chu ka va khik zawa chuta Josephine chuan nu tluang te hian chu dunia chu lo khor bel ro ka du to lo ka puar ka lo ti chu Josephine chuan moya da adu chiang la tuk do sei chu la tluang te I du chiang la tuk chu lam ngam lowa chu wangin chu men lo lam sak te ti tumni om fa sha in ka ke ya minon tlo zawa ka she thiam vexia nu khor bel ro khor sari kha ero se chu tia Josephine a kelama ka tlo zeu a puang le tanga si chu ka va han sak tak em ka sian deu opin ka sia ta ka pi chuan chomiron khorbel le tuma anga lo pi ate ve mai ni kha ka por to o chu noila man lo in signal box sia enge khorbel tum ve le ka por to ti tran le tak sia kha tlem tal hi ti in ka pi chuan aron khortlang lom chan ve chu ka thlenga chuan ada ta thowa choi khama chuan chumi tu kher chuan an ACM tu anom samlo awanga aron kallo tu kallo ni box ine Josephine nen chuan kan choi na vel chu kan han ti fel duna iti sa thlak mai anga te khating khan noilama karon khik zeu jeka khating ai sei khera Josephine chuan o min khik che I cholam ngam lo ni tura ka ngai mai a diglo Josephine chu anui ta bok mai oi nang hi ka soi thin deuh ang khan ilo in la zei kolvel romantic mongmir chhovel kelain lo hre thiam lo awan poi takluang te tun no chon noi lam ron khik zo po in engma ka sei chuak to lawang lungai du reng su ti chuan min chhai zuya amala chuan ka zak deuh chu min lo lom em mai a hrimhrim I zak mel te poka hmonom ve hrim alom zak deuh chunga in nui deuh sui te po hi a hmonom ve hrim tina mala chu phur tela ti chuan choi kham lama chuan kai chu dorbung ro boipui tur chuan ka chhudo na chuan Josephine chuan tuangte kalpui ngai chuan sei rhe lo la o a hrimhrima aizol hi apui ve to boxi a bote po hlo oma tingtlang wal hi I bo pal hlawange chu wangin ron ka tinga yem ti mi ron fiawa ngai lo ve ka ngai chun ka ron thil don chenia ka pi chuan nangni pani hi chu o in la in ngai don khop in chai pe boxi a alo ti ve zom sat ti chuan dor lampan chuan ke ro chu ka chuaka reife nuwa chuan dor chu wa thlengin kan bung ro mo tu te chu kanwa a report zunga chuan kanu ka phone boka kanu in dor lama in lama tanga ka in list ka ken lo azinga mi mamo thaldang te an soi boka te chuan kan bung ro te kan han ti fela kan han an pek turin kan da fel vek to kan thlang khom vek to tia chuan bil lampang chu ti fel tumin kan zot le a dor hak tu no ti mai la a manager ber chuan poisa pe ka ngai lo pu berina pe a ti fel vek to lo ni dang zela po dor bung ro eron lak rengin poisa a pek I pe ka ngai lo ti kha o tu na ka soi hi ring tlat to che pek boi tum su pe ka ngai lo hi ka pute tor kha lo pu in voina po mirzinga khan miron phone sa to a an ma mo zong kha ti khan lo thlang khom sel lo pek sakula hon chho ta pane mai ti in miron thil vek to lo manager ber chona ti le ta chu dor chu kapute dor ani ti reng ka shelowa karing bo kheklo Mahse kapute dor alo ni renga kapun kabula engma alo soidu lo chu lo ni in avan makle zel tak em eng poni sela kapute nen lama aman chu lo atang te po in ka dan ngai toila tha ang he tianga alo thon ringota kan dor min siam sak ngot na tur hi om lo reng tiril ro in kai po chu thil kan dor bung ro la khom vela chu an pek tur chuan ka kal santa ti chuan kapu ka phone a keimani in sangna tur lampang order siam turin cement dor lampang chu kapana kapu chuan khalampang po engba ka hriat pui to lo che nangma khan han ti fel vek te khai ikota engkim ka da to ka ti kha atu le poi mo ang kha chu dikhan ti fel la ti chuan hon ho pui top la chu ni mai kapu chuna ron ti a ti chuan order te kan siama atuk le a ho tur chuan ka in buat sei ve ta tlailama in lampana ka ho mek lai chuan Josephine bok chuan miron phone a Josephine chuan tluang te lo ho thoi te ke ma chuin ina koma a ko har thlau lo tu karon ti a ngating enang ma chuin oma khoyang he ka pi te Josephine chuan to te amin zo boya ngai lo pan hmo de ron hola ni mai man hmo de ron hongo thele nem traffic jam a ka tang ron thlok ro thlai nei in lomi arukin thlai nei in ka ring tlati om dana te hian tieng Josephine chuan miron fiam suya kanin biak molmo lai chuan Josephine chuan ngor o he kanoi miron phone tlat mai kan chang lo ka ngate in phone chu off suya ti chuan kein kanu ka phone ve thunga
dor bong ro vel engkim ka ti fel to thu te le dor bong ro kan la na thin zong zong chu kapu te dor lo ni vek thu te po chu kanu bola po chon kan soya kanu chuan amak mai ipu te hi chu o in lo in tong kher kher hi chu awa han van nei thak tak em ipu ne na in tong hi chu ti pal thil thu ani lo top mai khonu rem ruat pathian ro rel vek ani kan tan mal somna na sa tak mai he tu na po min thlen to a khai enge ipu tan hian kan ti let ve ang o kani tan la hian thil engma han ti let sak ve the tur hi ombok si lo kanu chuan ati wanga kanu te chu kalai na tare khop mai nu lungai reng reng suna kena kan ti let sak the hun ala her chuakin ala thleng ve khopang te in kanu chu kan nema chumini tak chuan kanu chuan dor lampo ain thal that thu te customer ani that thu te min rila soinuam ati khop mai kanin biak top don lama chuan kanu chuan va in chu ipute po rui deuh chu in dora ron lota ipute mel kan hmuta ka chuan ipite omdan interview in lak vela yo a omdan vel tele athu soi vel te po kha kapenga ron ri chole ka ron re chuak ruma ipute la chu ipite chungchanga avui ve ang tak no box si a kanu chun ron te nu eng po ni se kapute po ni se tu po ni se tuna chuan ron vui se ibula tu ma ron vui po in lo tu ma ron vui na chana te khalo rel puin lo soi pui do reng su lo ngoi mai lan thu soi kha lo ngai thak lem sak mai ro ka ti a kanu chuan ni ka tiang la ma kha chuan lo rel pui ka tum lo ipute po avui nuap pa ma se nang mai thiam lo ni hi zui in reng box ya tiang ki chuan tu nu puin nge tu mai che nge tlin reng theyang ka lo ti shep kha dik tak chun ipite fel lo na le thiam lo na hi chu nia kan the ve veka nang pon tu na pe chun hei puitling lo ni ve to I she ve to a ma se te hian kan dom shama tu na chun ama ipute hian atuar thei to lo ning ve deuh ti hian arui chil ta ni ber hian ka hria tiang takin tun main zu po in na sangai lova tu na pe chun ipi la ka po ipi chunga po ipite chu aswal deuh zong te point om thini turania ma se ipi po hi achang hi chon han than viau don in han khongai han chan viau don po ni la in sang kan ni to box seva in rol che mi ka du lo ama po hian engkim hi ati fel lo arel fel lo ve rim boka ipite ya chan theilu tuka inu pui po hi heng chungchang vela hian ma na tang khana lung oi lo to ma se har sana tak to kin boi pui ngai ten han om se chu nu te na chu kan boi pui don lu tuka maro chu tu na ri hi chun ngoi mai hi kai po hian thare in ka hria kanu chuan atia ti chuan in ka thlenga tu ma mi dang an lo om lo Josephine che chu TV lo ena Josephine chuan zain chu kan pani chu in kan om ngai don alo ti chu makti mel do chuan ka en Josephine chun nga tinge makiwa ti mel ve dam lo kha athita ni kha chu wangin kanu le ka pa le kaute pani an kal dona nangman in kan ngak le don ni zan in chu pillow fighting kan te le don nia ti in Josephine la chu lo phur ngal em enge in chung te dam lo thian oma ilung te po cheve lo mi chutia enge in ti hlim na tur lampang in lama I lo suang tu angal char ringo ta ta te poi tap ve lo mi Josephine don ka tap pe teu lo mai dam lo thi kha tu nge tu berenge pok lo mu pok ka hungai lo enge ka tra ve ngo tanga ka tra ti chuak lo nang ma hello thi pal jok ta ni lang chon tong tho chelo wa ka trap na sang tang te na ma chon min fiam zui ivan mai take nang pui hi kain thak don ani chon chok kan engal mai don mi ri lo tram to em Josephine chuan tram ve to tho ve nulai varim kol ko ani mo ko in kholam pang nulate I chona lama I va hmoni moi valen pui ani mo chang lem lo chuan nui var chung chuan roma chuan kaluta kain thak zo ka chuak le che chu lo siam ngal mula kan asiam tu la chu anuam sam lawa halaron kal thelo sel boxi mase poilo ti hian keima inservena ne mai shima kai chu poizel he ka du thil engkim mai hi thiam ve he ka du nakena mi mo kan la ni vedona pasal te kan la nei vedona ompuite ren tlat po hi kai chu tha ka ti lo Josephine chu ta ti mola ni Josephine kan han fiam tu loi thina chu tiang ko nga he chun ka fak khop mai che kanubula poi fel thu ipe ifel je thu te po ka sei thina nia Josephine chuan chu khor mol lai chu top chatin menon thlek deuh menon en deuh ha inubula ka chanchini soyamo ani le intinge ino chana ti mo ta na ka that mela ti nge ti lo tinama chu nui sui ta that mela ti khop mai che ron ro ngal ro
ti a tun tum ka ho hian ruk ngo ngal che ka tum du mai thei ani o tin kan fiam let ve le chu kan pani chuan kan nui dun ta hak hak mai awan hlim om thin tak em Mahse hetenga kan fiam thuna phena hian kela hi aruk takin ka tak deuh ron mai box si ani ro hi chuan min fiam vel mai ni hian ka hria eng ti kong zong ma hian kei vep te mai hi chu ani hi chuna thinlung hian min du ang zong emo min ngai na tak ang zong hian angai tu na Hmangaih ka ring lo cho kan elai chuan eng ma soin kan ti a Josephine ka thinlung hi mulang eng tin nge inga yang o he ka suang tu na thinlung hi han mu thei ta la ka thinlung ti han chiar thei ta la nang hian mangai ai min chang let ve te yang nge thei lawang le chu ti lai kara I thian no la chu min soi pui reng mai box si a ti in karil ro chuan ama chungchang chu ka ngai tu a zui chela ti chuan kan chei top don lama chuan Josephine chuan engtinge ho chawi tum I thil ti turte I ti fel to em ti fel to e nak tuk le ho torin ka imbu saya chan chu semen kha du ang hon tur ala om dei lawa nak tu ka hena thleng le dona chu kan lo ngak lo ka nga Josephine chuan a that lo chu ni chuan nak tu khun ole nei ti na ni mo ka nei ti na ni ma yang chu ane chuan ka thian nu te ina khan kan leng don mi nge pon lama kan chho pui don mi ni ang eng pon se in mu ve reng ula tha in ka hria ba ka he tu na chuan nang po enge contractor ini mai theya kha ka pa te pon an fiam che kha ka pu te khan an te ve mai ni kha engtinge contractor ka hi kan anga kei thingtlang mere thei mei thai fa pa fa sha lubok ve satlia mai hi ente ko main contractor ka ni lawa Josephine chuan chu te kan ti ta ka chuan serious deuh tak chuan tluang te tak takin ka pa hi mi adu sak to hi chu adu sak thei lutuka hetianga a contract na I en kol sawa ti chuan nangma hi ka contract tak contractor tak ne lo ma la din mun sang tak thlengin a kai chhuai chho thei mai thei cheni o ka tianga kha chuan fiam thu then khat kha chu ne fiam thu te pon mai theya Mahse a zong chu fiam thu ani bik lawania ka pa hi du sak zong te hi chu du sak bur thin mi hi nia chu tianga ni chuan ipa hi na mak pa tur hian adu sak zong mi han ni fu lo ila ka van ni tak em ka te chu Josephine chuan a fian chu ron leka ka khong don chem ni le thu tak lai la hin lo fiam thu zia fiam thu lain thu tak le dai zel box si I kho sak dan hi I over thela tuk aron ti tan na o ka te tak alom contractor nivel lampang ai kha chuan amak pani ka tu dai jok chu ti ang zong ka po hian min du sak se ka te chu a thleng choi chung chuan nuya chu tiang I tu ni chuan I interview that via wangai ni chu ti lai kara pakhat la in mel mo lo be sei vereng to box si a phan boi thak don tak em keni ho hi love triangle te hi kan ni thut lawang te poisoi thei me lo nia ti en ngai no be zet chuan min ron ena a sir song ka chuna va han tu om tak em a hrisel na ain kol thaina taksa po maintain tha te hria takin Josephine chu a pian po hi ani deuh zai mai sanzong a po fit nga le in chili in chinga vel chu ani karing mai se te jok ani lem lowa ke hi fit nga le in chikwa vel kani a handin dun po in nu pa lo ni ta po ni la kanin san le dan po ain om tok mel viau mai te chuan cho kan ei khama kan choina te kan ti fel zo nuwa chuan enge nang hi thian nu na in motor mol mai khan min ti a mithina in chungten ni sia I kal don lo mi Josephine chuan kal don lo enge mo ka kal veng le kha poi mo ho chung an kala lom kai ak za ni mai hi chu mi ngai poi mo ni se min throi ve te yang chu kalan rem te ve le nem in lo ha ro tluang te ne nan tim maka zinga po hei eng ma min ron phone lo chan chen po min ron thil lo eng ten chung te ngen renga kanu ka zen ti vela ni ka zen la ve to de woni chu po ka she lo ama tu na dam lo mi thin en hian mo po kanin mongai lo hrim Josephine chu ti sui mola eng po ni sela mi thi voi ma chu kani po kan so lawang in lama hian kan pani talin kan lo sun ve turani Josephine chu min en de rona even over tak eng wange kan lo sun ve anga ama po hriat lo chu eng tin wak nge sun la min ti a e ka tap kur don mo le I thlem thei lo tur khop pen kan tap zok don mo le Josephine chu na ti a chu te Josephine kan ti kan in biak elsen vel lai chuan kan hathok tu telama tangin min ron phone a ngai local lo le thei don an ron ti a ei nak tu la chuan ron le turin kan bo se wona simana ron thlen bel lenga chu kan lo ngak lo ka nga ka ti a kan na thok tu pa chuan athat lo chu
tiang ni chuan kan boi don lo chu I cham reng don ta mo ka lo ti maya aron ti e cham reng don lo ve a in na to khai lakanga sin nui hak hak chung chuan kai po chuan kan ti a ani le enge kan e siam tu lak thar lampang ten supply an on pet thra chewem cho te cho me ten siam tu yem minon betu pa chon an siam tui khop mai ama mi ta ai kha chon mei che na chon thiam jok ama mi ta kha chu mi pan nia mi pa ai chon mei che hin lo te che jok ani hi maro chon na to kho mei che ai siam hanei ta ka chon then khaten phur ma thina te ni po chuni hak haka voin chu in kan ti fai ngai min pui nge ngai she em kan in ti fai tu aron kal the si lo adam than lo chung chu te hian kai ma ka che ta nga ya min pui tur helper kan ei thabok che phur om khop mai ati bua e po chon e pui te reng mai enge ka lo ti ve ang the sefeni chon mun phiale bol horu na so rang taken wala ngal ro ama melde urul chung chon noi vorurin mun phiale bol horu na chu ka wala a the sefeni chon o eva han thiam don tak ti khan kha khalai ka lo phiat la ti in ka ti tor chu min ril zela min ril ang chu ka lo ti ve zel boka lakana suna ma chu noi hu khoka ava han ti chi don tak a tha don lu tuk nang hi ngoro tiang ane chun pasal tlak ani don hi tikhan mak pa interview katan po pasal interview in nga zela ni o a ti a chun kan pani chun eng mote kan ti du na thomna suk tur hote kan sudun boka choma chung jong chu in ti fel fai tak tak chuan kan pani chuan kan che du na lela ma chan chu tianga ka pui bor na chuan ama po min ngai da zual terin ka hria kai ma pon ka ngai na zual pha ama pon min ngai na zual pha kan in close view to ma poi kai ngai na sa to viawa to na pe chuan in ngai na le zol tak kan ni to a elama chuan anuam jok phian mai ti chuan chon nu ton dar som pani pela chuan ka pe in Josephine chuan phone in he kan lo hodon a ron ti a Josephine chuan ron ho thuai thoi te u in mi thi chu en voiliam to chuan hei chho ve ka du nia ka chhuana tlong te hi ka hroi chok don ania von chu ka body ka da ka mang don loudspeaker a dawang chuan tong ka shevek ka pi chuan o kan lo hodon mi long ha ro u aron ti a de chuan reiwak lo nuwa chuan ka pi de ka pu da chuan ron ho ve ta ti chuan Josephine ka chho pui don ka body ka da ka mang don a ti tlat si awang chuan a ni po chuan nui chungin min fiama va in bodyguard mol te u khai Mahse khola ya te khan mi zinga khan in va in nial borange nani pani hi hei pui in omdan pui hi in mil phian don ani hi antia kapile kapude chuan min chu adun tir chu an rem ti vele mai zel boka katane ro chuna ru takin thil om lom om tak avan ni thin em a tul lo an ti tlatang ti kha aruk tak chuan ka hlau viawa Mahse lo tianga ka telven han phale ta zel mai chu thoveng tak kan rengot mai te chuan kan pani chuan UTT bike chuan Josephine ne chuan kan chuaka tuna chuan kapuzara motor pa ngai motor khal 4 ke pali nei po kalau khal thiam ve vek to a an chung ko tan po kai po engma de kong zo takhian tangkai na kan na mai pelama kalau nei ve zel boka engte po le lama chun pathian rem ruat vek ta zel ni in ka shia kan tan zela Josephine chuan pangpar dor ko ta chuan ta hian ding ro atita enge omjia Josephine pangpar dor ko ta ber kher hian mo Josephine chuan o marinai kan hutona lo male I pangpar pek tur te po kan leive ang chu Josephine chuan atia u kan panin kan chuak satlia mai dona mokatia ivan a tak ka soilok vek to kha ka thian nu kan huton ka ti kha IPL nu tur inu pui tur po ni mai thei Josephine chuan atia phur vak lo chung chuan bai ka tang chuan kai po chu chuk ve in pangpar dora chuan ka zuilut ve a ama zok chuan hetiang kala hi marinai chuan pangpar ngai na zong ane te in pangpar bor pakhat saranga in tuam chu ama chuan la in paisa chu ma suna pe veka enge ka pek toren sia ka bial no ka pek toren sia paisa kha enge pek veka Josephine chuan ngoi mai ro kha akan chu nang mani kengang ka tu te ulo apai ka khal don lom male Josephine chuan o ka khal thiam ve tho lom khai man ka lo khalang atul lo wi khalangai lo wi khala ka chuang du lo ka ti tlata wang chuan Josephine chu hnunga chun ka thu tira pangpar chu ma chuna keng te chuan kalna tora soilama chuan kan kal zela restaurant pakhat chu kan thlenga Josephine chuan hemi chunga hemi lo hak dona o an ina kan kal dona moti na kalai chi na an ina te chuan apa strict lo tuka an in lama in mu chi po ne lo kai ma chawin kal don ni lang chuan in lama va kal po ni la poilo itel ve box sia an la thengai box si lo chia pa ka hetianga in mu vel kha atok ri che to na chuan I phurem
ti chuan I bial nu zong te ka chu an vai khan I then vek a ngai don ani chu Josephine chuan ni chung chun ati a ngai zong ka nei tak tak lo ani ti chu ka soi ngai loin ama hian a hre chiang lu tuklat te chuan pangpar chu keima chuan ka kenga restaurant chunga chuan kan enjoy lut ta dokan pakhata chuan Josephine thian nu mari nai chu alo thuran mai a mel ka mu chu ka phute usuk mai karin lo dewin mari nai chu karin ain ka ti jok don nge a mel tur ka suang to thiam che lo kala mu lo wang ne thalak la min mu lok du box si lo mel thanang yang mai Mahse san songa chuan Josephine a chen chia lova Mahse du omreu takani te chuan kan han in chibaya Josephine chuan tikhan lo in bero introduction te self introduction te lo in nei ve ula zeideu khan o in pani khan zak chut lo ula so da son order ka vasia mangi ti in Josephine chuan min tho sana te chuan mingpum te engengamo kan in zo ta ko dan tur te marinai bula chuan lana tin min ko don nia lalun thlunga kan ya ti in ka mingpum chu kan thila ani po chuan marina lal chan choi kania marina ti min ko da don nia marina ti ke chu min ko dan tlang lo nan ya ati a thil tampo kan sei le ma chuan Josephine por let le in te chuan hun nuam tak kun lim om tak kan hmanga number te in pe zui zel tur chuan kan ti ta te chuan kan eitur order te ron thlengin thil te kan eya thil kan ei zo no lama chuan ama marinai chu hun anga lo wangin homai angai boxi tin kan ni po leng rei lo tuk thei chuak rei lo tuk thei kan ni lo boka te chuan kan ni po ho in ani po marinai po ho zai rela awai khatna ta na chuan hun rei lo te chu in mo in kan in thin le ta okonga chuan Josephine chuan engei mo dan a thakop mai a chelo reu khop mai a fel mel boxi ani le idu zong de ani thei don in ishem ani ka du zong ani ti ka sengal ka ngai na ngal ka nunga ka ri ka min chum ri ngal ok engei iwa ol sam ve a ama mi zia te nung changte izir chian po zir chian ma in ka du zong ani ngal ti ngal ri ngot kha nakina in mre chianga izir chianga idu zong te lo ni lo le palta se tingei ti ang tu tiang lampo ni lo Josephine ka mu khan ka mai ngal ho min ka sia ka te chu Josephine chuan ka nu lama chuan mi ron de ka he indek lampang ka chu chim be lo ni o bike ka khal box si ka accident puila chuan ka puten thenrim don lu tukania an thinrim le an vo ok chenga ni mai lo tak takin marina te hi fel rewa sin in bel chenga in hain be chho zelanga ingai na zong tak ani karing nangro chui chanchin engamo ka hriat ang hi ka hril ve to awangin zo vak po ngai lawang ti khan ani chon thresa amai che khan om dona ti khan in biak zui dana zir ani mai in malam hun chu Josephine chuan ati a ama Josephine ka ngai na ruto in ka du ruto veo na in ama lama hi chuan aruk takin ka in thlahun na ana sa box inen eng poni se marina inen po chuan han in be chho zerila a kalo in du zong in du ton tak in ngai na ton tak kan lo ni phei chuan in ngai zon puya tan po kai po in ka mu tir phata tang khan ka hre lo ama a fel mel box ya mel a pian engkim alo chelo ve box inen te chuan tlaya chan ria kan ei khama kan cho ina te Josephine nen kan ti fel zo noa chuan alum emai khonge kan in bol dai teng ti in karum lama ka lu chu ka phone a ron ri a karin lo te win kan nu ani kanu chuan boya eng ti nge ron hoitum nu nak tu ka karon hodon ron ho thoi te hei har san na kan tok tlat mai kanu chuna ron ti a nu eng ti zong in mo eng har sat na mo ti in kai po chuan kanu chu kan chang le wat kanu chuan a boy thla lu tuk hei kan in lu te na te hian emergency lu tukin in chu angai in lu tur dang in zon angai an ti rum mai awan boy thak tak dor zong nen kan lo in beng bel ve man to box si a enge omzi a no chu tiang rum a engma in warning le in shil lok po om lova chu te chuak tura in ti rum ringot chu kanu chuan o boya thil hi ishe lawani kha kan dor nei tu te hi inu te te chung ten nia thiam ve mai ta che tu lai chho chu inu te in min erazia le amit kan ti kham zia hi i hriat ve vek kha chu wang chon ron hola i helawin in lu tur dang kan zon ngai ni mai anni nen he tianga in boy reng po hi ka pe lo pa ka inu te te nen i pi te nen po hian in hlat deuh le ka om theila ka du a boy thak e mai kanu chuan a ron ti a lim takin hun ka mang ve me ka rilu hadam takin kanu nen po hun kan mang chho ve me ka ni laya chu tiang boina dang ron thlazep le ta chu ke po chu ka thinarim khop mai eng po ni se nu karon honga in lu ator chu nia kan jong om ve le mayang kanu chuan voina po chon nu hera khan in te le ipate chu an ron kala bai kan ron in phur pa khan rei lo te an ron lu ta
pate po khan thil la hi inzor tlom box si a boi thla khop mai kan ret angin zor ro kan ti line in du box si lawa aron tia chu ti lai tak khan in tei khan ngoi ro lungai su anin om khati alam bang kha sei sei kaning ti dan kong khat chau ar tal da che khat chau om lo an ti thin kha kong dang kan dam don nia a ti vei zara in lo tu te lam alo be vela niang chu male chung ten ni box si a eng po ni ro se ani nen hian in kai hnoi lo le in nam hnoi phak mi lo tur hian om teila chu thazo kan mai kan chona ti nga tha chu no lo lungai mi su ka lo huanga engkin fel vek mayang kain bol tur ka thomno ka phel vek to underpen nen che tuk ver lam hoin ka lo ding box si to te ka phone mang zo ka hoi le chu karum kong khara chuan Josephine a lo ding kur mai ole khati song khatun trum chapter ta na kan ngai thak the chu lo ni vele ta in zawai mi no ngai thak sak tu te thin lo le ti tak zet in lom tho karon soya na tu la ma next chapter da the ngai ka lo tum don ni in zawai in hun man nuam le vek ole